MK Fan Ai Channel Thira ngai thatu zong te chibai kabu chewa du sakna sangber kalhan veka cheu thuma poimo tak toite kan nei ve lokange ka channel tlom te du sak takamin lo thlir saka min lo subscribe like share comment sak tu te kan zawa ya tangkai turle mu nom beng tiwar turte thule la thlengin ron hlui zel cheu hi katum ani a ka channel hi in lo view ve ani chuan khongai taka min lo subscribe saka min lo like sakram ram turin clear tu le ngai tha tu zong te kangen tak meu chewani ole mitam takin kan hriat chian hlei theilo kan hriat nge tur ni boxi chu lir thei insurance chungchang hi ani a mitam takin kan hriat chian lo awangin insurance hi traffic mandal mai mailom adu in ti se adu lovin ti lo mai se ti in an soi mai thina chu wangin lir thei insurance chungchang hi kan hriat chian apoimo hle ani insurance ti nge angai na chan le apoimo na ta chu tun tuma hian karon soidona insurance chungchang hi la chiang lo ten an lo hriat ve theinan khoi taka min lo like saka min lo share sakram ram turin kan nge chawni motor insurance chungchang ziak tu sanga lura motor insurance hi chinni a oma pakhat chu third party liability only policy le pahni na chu first party kan ti mai thin package policy hi ani tin hei ba ka hian enhancement te po bel thei ani pakhat na third party liability only policy hemi policy hian motor chuang mi hring tele mi dang ti pal mi hring ran le bungrua a cover ani motor alo che suala a chhunga chuang mi hring an lo in hliam pal ta a ram tui lei lo emo thi na hial po lo thleng se chu mi zang na dom na emo luman emo chu insurance company ten motor nei tu io in an pedon ani tin hei ba ka hian mi hring kher lo bungrua emo po lo su in lo del chepal ta se chu mi zang na dom na chu insurance company ten an pek sakang engtia claim tur nge zang na dom na emo luman be sei tu khan kota athlenang chutiang motor accident chungchang bik ngai tu tur chu sarkar hian asiam sa thlapa chu motor accident claim tribunal court MACT ani una in hliam dan aziremo mithi teluman lutzong azirin claim zathi ain ang vek theilawa court thuthuk na ang kha ani mai chu zang na dum na luman chu insurance company ten an pedon ti na ani ta a I motor kha insure lo chuan I pek tur ani thungang luman phei hi chu atlem theilowa mithi azirin nuai zatam takpo ani thei atlang pui thoin nuai som ain atlem ngai lo nuai som thuma tanga nuai za chuang hi luman claim te atanga claim chua dan tlang pui ani hrechiang du chuan MACT ukil te zo chian thei ani Mizoram ngei po hian hetiang case hi kan nei nual to kan MACT ukil te po hian all lova tho tur an nei ve rengti kan hriat a thawme luman le zang na dom na hi du zat aklem thei ngot lova hliam to dan le mithi te hlutna atanga chhut dan bik oma ukil le justin an chhut chu ani ti kan hriat tel a thabok ome hetiang ani wangin kan motor khan mi lo ti palin ram tui lei lo emo thi na hian lo thleng ta se kan phur ari tur zia chu kan thra thiam mai ome harsa taka kar kan lo lei chua ve ram kha lo cha sual palta se nun na chan lo amin chu me te chuan luman ron claim ta se insurance poimo zia chu kan hra chiang khopang mimal private motora chuan in ngai na thiam na kan ma chuan ani chuan kan thu ni se amero chu kan fanu fapa duat lai kholai leng kha mi karin lo sulum pal ta hlau se luman claim lovin kan ngai dam duangem tin kan fanu kan fapa kan in ngana ve ngoin min lo bo ro san ta ka chuan in ngai dam ngot lova aluman thanem tok tak tel kha chu rilru adamin aman hla deuh zawk lawang mo tin kan fanu fapa luman kha kan lo claim ta a asuhlum tu kha kotin noi engemaw za choi turin atita a motor kha insure ani chuan insurance company khan atum sak ngai don ani motor kha insure ani lo ero chuan motor nei tu le suhlum tu khan an choi angai dona
choi tur nei ta box si lovin tan ina khung ni taringot se kan tan tangkai na le hlok na a om chuang don em ni chu wangin commercial vehicle phei chu insure ngei turani kan taxi hire tu emo kan basa chuang te emo kha kan motor khan che chul pui ta sela zang na dom na emo luman claim emo kha an dik na chan vo ani a kan hnial theilawang chu wangin alo thlen pal thula kan phor rit tur min chok tu tur chu insurance hi ani Mizoram ngei po hetiang case hi a om nual sachiang du kan om chuan MSCT lama zo fi thei rengani chutiang chuan motor insurance third party bi khichu motor nei tu tan ani rualin mi pui mi mir mi zong himna social security atani chu wang chuan India sarkar po hian mi pui te himna tan ti ngei tura ati ani pani na ta case policy first party third party baka motor accident a huam tela motor che suala chia kang mei bo eng po a huam vekani a huam lo ve thunga ro chu rubber washer te glass te tayar te le adang te ani ma se hen te po hi et on bela poisa tlem choi belin a huam tir thei tho tin kan hriat lo fo chu a hlut na tlak niam na hi ani man ro reng hi a upat ang zelin a hlut na atla niam thin ti kan hre theu ome voi in a phone thar ilei kha tharuk nuwa hral le don tala athar ang lakin la tha po ni se athar man atangin za som ni vel chu inhiam angayang chu tiang tho chuan insurance a po hian chut ani a tharuk zela za panga in a hlut na hi kanhiam anga chut ani entir nan motor accident repair na kan lo claim ta a radiator chia chu atharin an lo thak ta a radiator kha rei tak ilo man to wangin insurance company in atharman a pedon lo chea arei to dan azirin alo bera za apanga pain an pedon chu cheni chu ba ka work charge hi standard rate om ani wangin lo bil tam wak po ni la all India standard rate thobin an chut sakang che chu wangin kan claim a bil kan thelu zat kha kan claim chuak don lo ti a chiang mai ome chu tiang bokin motor kha lo kang chevik se motor tharman ni lovin arei to dan azirin depreciation an payang chumi pa ka acrep value an paisak bokang che abo ani point a hlut na chu a upat dan azirin an pai then sak tho don che ani claim har sa hemi chung chang hi chai fe tham ombok claim hi a har salova document ero nei that angai thung documents ngai ang kan thelu fel thap chuan ni somli panga chung claim ti chu nge hi company policy le kalpui dan ani a file pending a ompo in company lam ho tu te atangin tifel waturin nasatakin min non thin zok ani claim harsa kan ti chan atlang pui thu in ka hriat ve phak china chuan claim chung changa harsat na tok te hi chu document fel lo awang ani zel thung driving license fitness tax flying permit pollution certificate le adangte engemaw ber fel file alo om chuan harsat na asiam thin ani tin hei ba ka hian Mizorama surveyor kan nei lo awangin surveyor nga chungin huntle akal bok thin sumsen ngai claim don hian sumsen ngai reng lova claim form fill up nuwa document tul dang tenen thelu mai tur ani a khoya ma sumsen tur a omlo sumsen ngai kan ti thin hi chu thamna kan pek thin wang ani surveyor te hena claim amount ti tamdu awang tein emo file khoi tu hena chuaran theinan emo kan lo pe ani chuan dan pia lam ani a insurance company lam kan dem theilowang dan dik taka kan ti khan danang takin kan claim kha alo chuak mai don ani surveyor te hena staff tu emo hena sum kan pe khian a fel ma pha lova claim atam pha thei hek lo ti te po hi kan hriat a tha re tin he danang thapa claim kan theluwa kan claim chu ti fel settle ani mai lo chuan a chan le wang company lama kan zot theya chuta kan lung oina kan mulo ani chuan court lama emo insurance company te hi khin thei rengani chutiang ni khua min tran pui tu turin MSCT ukil te po paisa choi ngai lovin sarkarin ada sa ring ti kan hredon nia claim chua chung hi arei achunga kan soi tong khian
package policy motor accident claim chuan a delay tu ber chu surveyor te an ni theya surveyor te hi company mi le sa an ni lova ukil ang thowa license nei atul huna company le mi puiten hlo neya kan roi ani insurance claim hian motor nei tu ni lovin insurance company ten hlo an pe thina chu wangin ke mi a claim tu ten kan lo pek ve atul lo an phut ani point insurance company a report mai turani tin claim rei chan dang le chu document le bill kan thelu har thin wang ani thei bok hei hi chu a claim tu te lam chan ani a company lam chuan thelu fel vata chin fel vat an du thin ti kan riat a tho me document an don fel nuwa ni somli panga chungin an ti chuak ngei tur ani a an ti chuak tlang pui bok kan claim thelu tur kan thelu fel vek nuwa a chuak thei lok lo ani chuan company lama kan zot fi tur ani a kan surveyor khan alo ti fel lo ani ve thei bok a chan hriat chua wat kan tum tur ani third party claim ani ero chuan court thu chuak nga angaya a rei zong soi mai thei ani lo a case a zirin a fel ma theya a fel har thei ve bok court thu chuak ero chu arang vut thei lo ti chu kan hriat tlan vik ani kha atlang kumna chuti chuan hetiang thil awang hian khovela boina tam tak a chua thin awang le india rama ngei po luman zang domna chungchang tan in thleng atuar tu victims ta tan hnem hnan na om chuang si lo ang hi mi puitam takin an tok thina chu wain supreme court chuan order siamin a order angin sarkar lai pui chuan third party tala motor insurance hi ti ngei compulsory tur atita ani chu mai ba ka private motor te bi ka phei chuan renew thei ngil ngai poi mo lo an tam thina wangin motor thara phei chuan true wheeler kum nga le kara kum thum tal ti lok ngei tu ti thupek a chuata ani hen zong hi insurance company ten an ti ani lova sarkar lai puin an du dana an duan angin insurance company te hian an ti mai zok ani tin insurance premium rate po hi india sarkar noya IRDA Insurance Regulatory Development Authority ten India rama motor accident claim dan le chumi awanga claim amount tam dan te an chu thlap nuwa a om tok tura an duan fix ani a insurance company ten an du dan danin an ti dang lam thiang lo insurance hi India sarkar mi pui te himna social security von himna atana siam ani a legal documents ani chu mi lo khoi dang lam chu dan bo chiat na lian takani ti po kan riat atul motor nei tu le insurance diglo lo siam sak tu chu dan hang rem thei ani a rem na po kum sari thleng lung in tan le poisa choi emo ani thei khwale tui tha kan ni chuan dan kan zom mai hi kan tan thatur vek zok alo ni ole kan soi tong hian eng po insure du ani chuan he phone number a hian lo call la an lo pui don chenia 9862-914-886 le 9366-089-157 insurance chungchang kan soite hi apoi mo hle maya I thiam te I chung ten an lo hriat chian ve theinan atam thei ang ber lo the dar ve che atop na beratan lir thei kan chuan na document hi a fel faim ti hi kan hriata kan ngai to a hunta he chanala ngei po hian lir thei khal tu te fim khurna tur le mi pui fim khurna tur te po karon soi da to nge kha lir thei chunga lo fim khurla lo hi mang che